Ole hi dilzol ania hi dilzol a chuan veng sang veng chhak hi tlang chung lampang ania chuan he lamah hian thla video kan lang khu a dilzol a deuh tak tak a chu ti khuan a hiam lama mi khun e khu in te ve duai mai a a hian hian quarter kan sadon quarter kan sang tur chu khuta ania kan la zel don ni o zo ar an chum thamuk muk khop mai ti hian a phai ti mai ang aruam la ya mi tam na mun chu kan han thleng ta a tlang atang khan kan chu ka hian so lai so feel ania khelna sa ve thin viau ani feel mo hei kan member ina kan kal kuala ni tukin chu sabat tu kan ya hei yan puthang ate ina kan kal dona o helai hit in puthang ate in than man khalai kho nge kha hi pupa chung ate in mo an pupa chung ate nan kal don ni pa chung ate na lut te nei pupa chung chu he long lo bola ti khan puthang ate na kan leng le don ni an ni hi so mi khualan nga khop maya mai luan lo ai trai maya hi puthang ate in chu ni ya ase he la ya mai lu mai ho hi khan re re te wo an buai map khop mai hay puthang ate na lu da wo hay puthang a chu ni a ni ti hian kan in kan thleng tre pa in thar in sakna dong tan puina dong an lo nual mai a hei in sakna ta na tan puina dong ten ni mel ani helai po hi mo chuan kan thlenin chu so nia cho yan cho chum don ni so ni hi rong bol thiam em mai ne ni hi ni cho chum don ni an tam thing hi kan payang ama thar chuma na ya olai miria mi tena kan lut dona lut dona ni hei miria mi te in mo hei miria mi chu ni a lai hian walk game kan nei na tur chu ni a walk game tur khan on kal thau turin kan hin som ani January ni som pahnia walk game nei tur ani a helai bor vela hian quarter ha kan sakarin om dewa helai vela hian chuan hei hi ban kan han zom to te chu ni a yan ban kha tin kan zoma phun don ni ban mo lai biak ni a January ni som pahnia walk game nei tur ani a tumdan chuan January ni som paruka hole tur ani ke ni hi kan lo thleng ma sa yan walk game tur khan on kal thau turin kan in som ani lai hian quarter walk game a sak tur ani ke ni lo wa thleng ma sa te hian a thai ang kan lo tianga ron kal thau turin kan in som ani pikimi te bo zong tan lo zia ta
tùy đòn khóc mày dòng trả hi ăn này tùy thấy à nấu trả thầy khóc mày à tùy lại đòn này bún ủng thang ở đây nè cà ri lá đây bún ủng thang ở đây nè nhá ăn cơm bao thì ăn không có mày đây bể liang anh đi cơm bao anh này trả xài xăng tê một xăng anh này chỗ mẹ thì anh nhìn po thì sao cho khóc mấy cơm bao thì